Hei keini hi Bene Manasseh hnam kan ni a, chu chu engvangin nge Bene Manasseh hnam nih engtin nge in inhriat tih khuaisawm hi a awm fo va. Chu chu kan pi leh pute khan entir nan kawngpui sial chungchangah mipuiten kawngpui an sialin lal lal hote leh a upa te inchhung an lo awmkhawm vek a. Chutah chuan mipui kha kawng sialin an chhuak ta a. An zawhah an lo hawng a, lal kawt zawlah khan an ding khawm vek a. Kan lo thleng, kan lo thleng an ti a. Lal inchhung atang khan khawi lam mi nge in nih Khual chhia nge in nih khual tha tin an lo zawt a, tah chuan khual tha kan nih khual tha, Manasia thlah te kan nih malsawmna tinreng kan rawn hawn hle Manasia fate tan tiin mipui khan an chhang a, chuan lal khan kawngka rawn hawng a, hlim takin tikhan an awm tlang ta thin a, chu chu ka rawn sawi chhuahna chhan chu kan pu Manasia te kha inthawi thin an ni. Tin hmun khat khan sawi leh luk ang a, ka naupan lai ti mila kan tleirawl tep tawh. Keini hi ka pu hi Sadawt pui thiam a nia, amaherawh chu kan naupan lai te chuan Kohhran upa a ni daih tawh a, amaherawh chu tiang hian a sawi a ni. Lo kan han nei thin a zawng lu ro te leh kawrtea Thingzung va pakai te a lo awm chuan inthawina kan nei thin a, bekbuar lei si hian kan bawk khup a, kan paih dawn che, kan paih dawn che, Manasia thlah te chaw zawnna i dal a, chung Pathianin a rem ti lo kan ti a, chu lo chu kan chhuahsan thin. Ti a nia, chu tak chu Manasia thlah te tana chaw zawnna daltu nia an lo ngaihna kha chu inthawina hmangin an paih thin. Tin, pakhat lehah chuan hei, entir nan kan pi leh pu te hunah chuan thih ni a lo awmin emaw, sarte tui tla te lo awm ta se, bo pawh ni sela, ni sarih chhung an zawn hma loh chuan mipuiin an bei ngat ngat thin. Chutiang zelin hi kan pi leh pu nunah khan ni sarih hi a lo pawimawh em em mai a. Pakhat lehah chuanin hemi ni sarih chhung a an hmuh tawh loh chuan mipui chu an tlin ta thin a ni. Tiang chuan hi chhiat that thilah pawh a lo pawimawh em em a. Tin, mithi chungchangah a dangah leh tlaivar ngaite lo awm ta se hi mithi lumenin an lo tlaivar ta a. Chuan heng lai an tih ang bawk hian zingah khua lo var chuan keini naupan lai pawhin thenawm khawvengin ei tur engkim keng lutin khawhar chhungte inah ih an va pe thin a ni mithi chhungte ka. Chu chu kan sawi theih chu ni mai teh se a sawi palh ang e. Umm. Israel rama kal thei tur hian kum 40 hun kan khawh ral a, chungah chuan harsatna tam tak kan tawk a, thingtlang atang chuan Judana leh Sakhuana engmah a tih tak tak thei lova chhungkua mahni chauh kan lo ni a, harsatna hlir a ni ta a ni. Chuan chuta tangin Aizawlah kan pem a, Aizawlah pawh chuan khawsak a har ta em em mai a, chhungkua kan rual deuh avangin in luah tur kan nei hlei thei lo va ni. Chutiang chu harsatna kan tawk a, in chhuak thei ang, in hi kan siam tha dawn an ti a, siam tha chuang si lovin tikhan kan buai kan buai a, chutah chuanin aa kan mang ang a, Miten min khawngaih avangin in luah man tur te pawh Israel atanga thenkhat tena min rawn tanpuina te kan dawng phah hial a ni. Chuvang chuanin i kan harsatna chu chutiang chu a ni a, in leh lo kan kalsan engmah kan hralh lo. Kan bungbel bungrua zawng zawng pawh kan fate nu leh pa leh a naupang ber nen chauh Israel ah hian kan kal hmasak avangin engmah engmah hi rek ral thei a ni lova, chuanin Kan awm ta naw naw a, tin Israel ram kan thlen hian kan thiam loh ber leh kan harsatna ber chu tawng kan thiam lohna hian engkimah harsatna min thlen niin ka hria, chu zawng chu ni teh se. Kan chan te han tih ah hian in leh lo a ni phawt a, tin. kan fate hi kan kalsan a, chan ni lova kan kalsan te tunah pawh hian haw duhah khian an la awm a ni, pali an la awm a ni ka fate hi. Chung chu kan kalsan te an ni a. Tin, sum leh pai ah hian thawh chhuah em em chu nei lo mai langin kan neih chhun ang kan hnathawhna atanga kan pawisa hmuh tlem azawng mite kan lo hman hawh tir ang chi kha cheng sing nga kha kha a liah kan tih avanga kan chan te a ni bawk a ni. Tichuan, hei ram thianghlim kan han thleng a, harsatna kan tawh pakhatna ah chuan tawng kan thiam lo hi a ni ta. Tawng kan thiam loh avang hian kaihhruai hi kan ngai a, a thiam zawk kan tu leh kan fate leh tuna kan area hnathawktute heng ho hian min buaipui nasa em em a, damdawi in kalte leh kan eizawnna kawnga sum leh pai kan zawnna kawngah te hengah hian min kaihruai a, kaihhruai hi kan ngai nasa lutuk a ni. Chungah chuan harsatna eng emaw zat hi chu kan tawk a ni. Israel ram kan ngai a, hun rei tak kan lo nghak a, Israel thlen hlan nghak hlel takin ih kan lo thlir a, kan eizawn ve na te, kan hna te, a hmingin sawrkhar hna te a nih avangin kut ni vang thla te chawlh reng te a lo ngai a, a lo harsa ve a, chuvang chuanin a hun hmain kan lo chawlhsan a. Leh naupang zirna ih ka fapa te pawh zirna han chhunzawm zel turin ih engtikah nge kan kal dawn tih hriat loh a khatia awm reng kha kan ni avang khanin ih khang hun te kha tunah hi chuan a ngaih awm let ling tawh zawk a. Helaia Israel-a kan thlen a ka hlimna em em mai pakhat chu hei ka faten Torah an zir a, Torah zirin duh angem kan ti a, aw an ti ve ve a, a naupang ber leh a dawttu te hian hengah Torah an zirna te hi ka hlim em em in ka lawm em em a, chuanin Kollel te kan kal a, Rabbi te tha tak tak te min hmangaihtu te kan nei te, tin kei chu ka thlen hianin kum 70 ka ni tawh a, pension sa ka ni a, chungah te chuan engmah thawh vak ngai lovin Israel in min enkawl a, Tin, chutah bakah Israel mi ni ngei tura kan hriat, kan hmuh theih ngei tura ka tan an han ha a, a hmawr fem a uai nghiau nghiau mai te hi, heng te hi min tihlimtu kipah khum te kan han hmu a, heng te hi min tihlimtu a ni a. Minianin kan inkhawm thei a, Kollel te kan zir a, Pathian thu tha tak tak te kan zirna te hi a hlimawmin a lawmawm em em ka ti a. Hei hi ka hlimna ber a ni tih a han sawi fak tur chu a awm lo anga a tam a. Amaherawh chu a nuam em em a, kan ngaih em em ram Bible ah te kan lo chhiar ve a, khang hmun ih kan lung ti leng em em tu te kan han tlawh a, khang te khan min ti hlim in min ti lawm a, tin ram thianghlim boruak thianghlim kan han hip ringawt te pawh hi tia kawt lai kan kal kan hawi vel te pawh hi A, hetiang ang boruak, ram thianghlim boruak hip thei a, Lalpan min hruai thleng a, tianga kan han hip thei te pawh hi a, ka rilru hian lawmthu hi ka sawi mawlh mawlh thin a, kawt lai han kal te pawh hian khawsakna lamah te tunhma kan lo ngaih Mizoram atanga kan ngaihtuah thin dan chuanin a, upat lamah Kum tam lamah kan thleng dawn a, enge kan ei ang a, enge kan inang tih te han ngaihtuah chang chuanin a kan van harsa awm tih te han ngaihtuah chang te awm mahse tihian ih Pathian rinchhanin kan han thleng rawi a, kan rin phak bak kan beisei phak bakin tiang khanin hna kan thawh loh pawhin hming kan sign a ih kan hman khawp tur min han dawn tir a. Chutah hei tunah pension kan nia, mahni in kan awm a, buaina em em, harsatna em em tawk lovin aa sum leh pai te pawh kan mamawh kan leina khawp tur hei tian kan dawng a, eng te hi a lawmawm ka tia. Tin ih ka sawi fo thin ih a hahdam thlak ka ti em em na chu kan sawi thui deuh hlek ang a, umm India ramah kha chuan. Kan fate keimahnia an innghat a, nu leh pa an innghat a, mahnia chanchin thar kan ngaihthlak pakhatah phei chuan India ramah a pa in phone a lei sak theih loh avangin an intihlum tih ang chi te khatiang kha a lo ni ta a, amaherawh chu heng laiah chuan kan faten engmah khatiang kha kan lakah beiseina an nei tawh lo a, mahniin eizawnna an nei ve vek a, hna an thawk vek a. Kan tu leh kan fate hian eng nge an rawn ei anga nakinah kan thihsan hnuah eng nge in in leh lo te an lo nei lo ang tih ngaihtuah a mi Zorama rilru hah deuha kan awm ang kha a ni lo va, heng ringawt pawh hi hahdamna a nia, kan fate mi pangngai an ni a, ih an dam a hna an thawh theih te chuan engmah kan tihsak leh keimahnia beiseina an rawn nei tawh miah lo a. Keimahni hmuh chhuah chu keimahnin kan duh ang angin kan hmang a, chutiang thovin anmahni pawn khatiang zawng zawng han ngaihtuah a, Mizorama kan tu leh fate rochun tur thil kan nei lo avanga rilru hrehawm taka kan awm thin ang kha heng laiah chuan a awm tawh lo va, chungte ringawt pawh chu hahdamna, rilru hahdamna a lo tling a. Chu chu ka sawi theih tawk ni mai teh se a. Israel ka thlen atangin kan sawi tan mai ang a, Israel ka thlen hianin hlim hmel, hmangaihna hmel, duhsakna hmel ka hmu a. Min duhsaktute vek hi an nia, min hmangaihtute vek hi an nia. Anmahni hi helaia lo awm te reng reng hi sakhaw mi ho phei hi chu an hlim hmel siah hian mi hi an be vek mai a, a hahdam thlak em em a, ka thla hi a muang a, a nuam ka ti em em a, ka thla hi a muang em em a tisa leh thlarau ah tichuan kan thlen tir atangin duhsakna tinreng kan dawng a, kan mamawh tinreng hi kan min pe tawp mai ni. Chu chu Lalpa Pathian atanga chhuak vek a ni tih hi kan hre chiang bawk a, kan lawm em em a, kan hlim em em a, hlimna tur hlir hi a ni mai a. Tawng erawh chu kan thiam lo va, amah erawh chu damdawi inah te dammawh hritlan kan tawh changin damdawi inah te kal a ngai a, doctor ah tin office ah te tawng kan thiam loh avangin Ih kalpui te kan ngai a, chungah te chuanin sawrkhar hianin hei keimahni hnam zingah thalai fel tak tak te min buaipui tur leh min tanpui turin an lo dah zel a, anni hianin kan mamawh piang hi kan thlen a, min pui zel a, anni kan tih buai loh karah te pawh kan tute kan fate pawhin Min han kalpui lawp lawp chang te pawh a awm a, chutiang ang chu kan nia. Obeta te, Emunai te, Tei te ho te a tu emaw hi kan han phone a, hei damdawi inah ka kal a nia, doctor ah ka lut dawn nia kan tia, aw min rawn biak tir rawh hi an tia, kan kan luh rual rual hianin phone hi kan han call a, Chuan anmahni hian an be vek a, chuan doctor sawi kha min hrilh leh a, tikhanin anmahni'n min hruai tawh loh pawh hianin anmahni zarah tho hian ti hian engkim hi kan hre leh a, a lawmawm thei lutuk a, chutiang ang te chu a nia tin ih Hei keini chu hna te kan thawk tawh lo va, pension te kan ni a, kan mamawh tur tawk hi sawrkharin min pe a, chuan keini upa ho phei hi chu mi hi an duhsak em em a, bik tak hianin engmah thawk lo va ti lo hianin kar tin hianin Exer min lakpui tur mithiam te hi min rawihsak a, Exer te min lakpui a, kan hriselna atana tangkai avang te hian ei siam thiam te min rawihsak a, ei siam te min zirtir a, pangpar siam te min zirtir a, thil chi hrang hrang hi min zirtir thin a, kan hlim thei em em a, a chang leh Infiamna lam te chi hrang hrang hi min tihpui thin a, ka lawmna leh em em pakhat chu kan thlen tirh atang khanin kan hnam hian rap fel tak mai kan nei a, ih min buaipui tur hian a inpe zo em em a. Kan thlarau lama kan nun kawng te min kaihruai a, siur te min pe reng a, chumi Piah lamah chuan chhungkaw tinte hian harsatna kan tawk em? Chhiatni kan tawk em? Thatni kan tawk em? Khang zawng zawngah khan kan chhiat that zawng zawngah hian hma a hruai a, kan hmaah hian a ding zar zar a. Ih chutiang ang rap inpe zo lutuk mai kan hnam min hmangaihtu kan han nei te hi a lawmawm hi ka ti lutuk a, kan tan hianin tisa leh thlarauah hianin min chawm tak meuh meuh a, tin ih hei kan khawtlangah hianin ih kan khuaah hianin Mizo hi ti mai ang Menase hi ih chhungkaw thahnem ve tak hi kan awm tawh a, kan inlungrual em em a, ih upa ho hi kan inlungrual a, ih engkimah hian a chhe lamah emaw tha lamah emaw pawh hian kan kal dial dial a, chumi avang te chu pawh chu a ni ve thei tho vang a, hei kan tha lai aw kan nuva lai pava lai ho te ang te hi an inngeih em em a, tumah han inti thim them emaw han inhua emaw han inngeih lo emaw hi an awm hi ka hre lo reng reng a, chumi piah lamah chuan kan tha lai te hi an za vai hian an inkawm ngeih em em mai a. An inkawm dual dual a, in khatah te hian kut ni khuaah te hian in khatah te hian an rawn lut khawm vek a, an duh duh hi an sawi a, tihianin an hlim em em a, tumah han inti thim thlem hian awm lo a, heng te hi a nuam hi ka ti tak tak a, ka lawm lutuk a chungte chu. Kan lawmna leh kan hlimna ve thung erawh chu sorkarin kan thiam lo chung chung pawha hnathawh tur min siam sak te, sum leh pai engkim mai min pek te hi heng hi kan hlimna leh kan lawmna chu a ni. Hei inchhung bungrua kan nei lo a, engmah nei lo a lut kan lo ni a, tah chuan engkim mai chhawmdawlna sorkarin sum leh pai min han pe a, Chuta tang chuanin kan han inti chho ve a, hna te kan han thawk a, chuan kan hnathawh a lo zo a, kan kum te lo upat ve deuh tawh avangin pension min han pe leh a, heng kan pension min pek te pawh hi keimahnin-a kan dil pawh ni hauh lo, a ramina a lo ken ve leh Pathianin-a a ram malsawmna tura a lo siam sa kha vawiinah hian a hmu thei a kan lo tangte leh damna leh hriselna Pathianin min pek te hi a lawmawm hle in ka hria. Hei tunah hi chuan kan fate pawh hnathawh neiin an lo awm ta vek a, helai hmunah chuan Tin, sipai tanglai te pawh hei tunah hian kan nei ve a, chung te pawh chuan hei tunah ram buai han tih atang khan vawiin ni thlengin ni zali chuang sipaiah te pawh ral deuhin an awm ve thei te, Pathian malsawmna an dawn te leh hriselna leh harsatna tawk loa vawiin ni thleng dam leh hrisel taka an awm thei te, chung te pawh chu a lawmawm ka ti a, chu chu ka sawi theih tawk lo ni mai teh se. Thalai thangthar te hnena thuchah chungchang tlem kan nei ve ka duh a, amaherawh chu thangthar han tih hianin Isua bikah Nopha Galil bikah hi chuan thangthar han tih tak tak hi an la awm lo va ti mai ang. Heta piang A seilian hi an la awm lo a, piang chu eng emaw zah chu kan awm ve tawh a, amaherawh chu Mizoram atang te emaw Manipur atang te emaw hetia kan pem hianin kum li vel atanga pem ho chu school ah te Hebrai tawngin inzirtirna han dawng tha a, A ram mite ang tluk tawh thangin tawng pawh an thiam a, an tlang nel a. Amaherawh chu chumi chung zela chu an awm a, then chu sipai tangrual te an tia Basirut hei englo National Service ang tur chi te pawh an awm a. Khatiang khanin kan kum a in ang lo thuau mai a, then chu kum upa tak tak pension a lut te an awm laiin a then chu zir chawp ngai te an awm a. Chutiang nuk chu kan ni avang chuanin thangthar han tih Ang chiah kha chuanin heta mahni nia in ham tanga thei ang anga tan la kha tiang a ti chho kha kan ni a, zirlai pawh ni se a kum a zirin chumi class kita chumi ah chuan a awm thei ang, chumi class ah chuan tih khanin an in dah chho a, kan kal mawp mawp a nia. Chuvang chuan hetlai a pianga sei lian dik tak hi chu ih kan la awm lo a, kan khua bikah hianin 2006 a pem te kha. Kha kha chu mi tlem te bak an awm lo a, 2014 atangin hetah hianin kan in beng bel tan ti tawh mai la, a dang hi chuan a hma mite chuan pem chhuak vek tawh a, chutiang chu kan nia, Manipur lampang nen hian chutiang chuanin kan pem khawm a nia. Chuvang chuanin thangthar te tana enge thuchah han tihah chuanin tunah chuanin mahni tawng te pawh la thiam sa vekin kan kal hlawm a ni a. Hetaia piang leh seilian te chu nakinah chance mahni tawng theihnghilhna chance a tam em em mai a. Hebrai tawng hi a chak em em mai a kawng tinrengah tawng dang hianin enge ni a pawlh lo ang reng khawp mai a. Chuvang chuan thangthar te tana thu ka chah duh a chu A lo berah tawng pathum hi in thiam tur a ni tih hi nia. Hebrai tawng chu sawi lo alum zirna atangin pianpui tawng ang kha rawn ni tawh dawn a. Mizo tawng hi a pawimawh em em mai a. Hetlaia pem ho kum 40 chung lampang hi chu nakin thleng pawh tanpui ngai zel kan ni dawn a tawng lamah pawh. Tin, a system hrim hrim a Israel system hi India rama kan system nen a in an lo avang hian zir chawp ngai dan leh hrai chungchang te thil dang dangah zir chawp ngai vek kan nih avang hianin tawng lamah kan hnufual deuh hlek sia upa lampang te mai ang 40 chung lampang chu chuvang chuanin chutiang mite in tanpui theihna tur chuanin Ifrit Hebrai tawng leh Mizo tawng in thiam ngei ngei a ngai a. Israel chu ram te reuh te a ni a, chuvang chuanin eng amawni thilah han zin chhuah leh foreign rama han kal te leh ilo a awlsam em em bawk sia, chuvang English hi thiam ngei ngei tur, tawng pathum hi thiam ngei ngei tur atana ka duh chu a nia. Tin, tawng dang entir nan Aravim kan han tih ang chi te, then phei chuanin Russian te pawh thiam thei lo chuanin duhthusam chu a ni. Amaherawh chu a bulpui pathum bik a hi thiam ngei mai ula, nakin zelah kan community, Benei Menashe community, dawm sanga he a ram leh a mite tana malsawmna in nih theihna turin tun atang hianin nu leh pa pawn keimahni Mizo tawng ngei a mi an puih theihna turin tun atan hianin Mizo tawng zirtirna kawngah pawh tan la sauh sauh ila thain ka hria. Ivrit Hebrew, Hebrai tawng erawh hi chu loh theih loh an nih avangin hei chu an ngaihtuah awm lo a, chuan English kan tih pawh international a nih avangin kha kha kan thiam a ngai a, chuanin sawi sawi tawh ang bawk khanin kan tuna kum 40 chung lampang hi tanpui ngai zel kan la nih dawn avangin kan tawng Ivrit chauh in thiam chuanin nangmahni tan chauh thiam in ni dawn a, midang tanpui theihna tur kha kha chauh kha in hrethiam chuanin upa lampang tan te Tanpui ngaite tan khanin nakinah pem zel turte Pathian zarah la awm turah ngai la. Chu chumi hre reng chuan Mizo tawng zirtir hi nu leh pa te mawhphurhna pakhat a nih avangin kha kha hre reng bawk ila thain ka hria a. Chuanin engvangin nge he ramah hianin he ram malsawmna, he ram thianghlim khawvel darthlalang kan tih ang chu khawvel sana kan tih hmuna in awm theihna chhan in nu leh in pa, in pi leh pu te i ti ang. Kha mitena Pathianin hmanrua hmangin hetlai hmun hi inthleng a ni tih ka hria ula, upa lampang te in ngaihven a, upa lampang duat a, upa lampang thu in awi a, in zah thiam pawh a thain ka hria. Tin, a pawimawh em em chu he ram thlentu Pathian zah ngaihna dawng a, he ram thleng in nih kha in hre reng ula. Chuvang chuan Pathian hi ngheng reng a, Pathian hi zawm reng a, amah nena thil tihna reng rengah amah hre reng chunga thil kan tih theihna turin thlarau lampang chakna pawh kan neih a ngai a, chumi atan chuanin Pathian lam ngaihvenna leh Pathian lama tuina kan Rabbi te thu leh hla te hre renga vawng renga a taka ti thei turin chu chu ka fuih bawk cheu a, tin bakah Torah thu kan hriat hi kan thinlung chhungrilah nghet takin awmin tha deuhin mumal takin kan thinlung luah sela chuan A sawi chhuah leh a taka thil ti thei turin kan zain intichak tharin Lalpan tanpuina min pe bawk rawh se tih kha kan sawi duh a ni e.